tuna chanchin kan soi tur hi yo yang chul hania Korea rama kumsang ni pathum le sang ni palin kara serial killer lar le tri biom ber ati thei ome ama wang hian mi tam tak hlau le khorin anoma press meet mit phuk na ber ni in police te ro chuan an kuta tualthatu nun rong takan kolti chu an soi chuak hre hleya aman roman na sat ber chu tubo sati ave mai niya ma se apoi khoiro rapthlak takani yo yang chul chu serial killer ani ma reng point dan lo bo che pho to thina niya zel te po alo tang ve zau zau to bok serial killer rapthlak taka mi somni pasari zat mai nun rong taka thattu raincoat killer tian soi chanchin chu in bi chiang don te ang kumsang ni palia khan seola chuan meichia enge mozat massage parlor le akai noi thok te chu an bo pheu pheu maya nula na khat mania in tung sanga na thok an nia wang chuan an chung te chuan an bo ti chu an hre hau lowa chum khat chu paran nei tu pa chuan kol pakhat dongin anula te jinga pakhat chu ren du tho hi an ron rila mak tak mai in chu number chu ama anoi thok nula bo ta dai phone number ngei mai chu lo ni chu paran nei tu pa chuan police te chu call in anin hmuna tur hmun an va thlen chuan police te chuan yo yang chul chu an man ta nga la yo yang chul chuan chu tianga an lo man mai chu a be sei hau lo wang le police te chuan kidnap case pa ngai mai ni tur chuan an ringa ma sela alet zatam taka tri bayom thil chu an hai chuak ta thung police tena thuan zo pia lai chuan yang chul chuan mi somni chuang zet a tha thu chu a soi chuaka chunga mi tha ruang te a phum na mun then khat chu police te chu hril bok eng thilun nge hetiang taka mani mihring puite nuna rong taka lak sak duna thinlung hi nei tir ta niang le yo yang chul chu chung kor thei taka kumsang kha jakwa somsari khan lo pianga an re thei wang chuan school kal tira tangin mu sit le ti du da atok na sa hle bok ama ti du da tu te chu chung ko nei nung le hausa tak an ni de vek awangin chumi wang chu ani nge yang ami tha te jinga mi hausa tak takan tam hleya no pangte an ni line anu chuan au nau te nen chon kal sanin an pi bula anu chhia taringot maya chuta chin chonu chu a muzui le to lowa chutiang thila thenta ka chona pa chuan anu na ho chu ain kol ta hloma nu shon thar an nei thuai bok an nu shon chu anun rongin yang chul chuan ina om nuam ti na reng reng anei lowa wan duai thak takina pa chuan re lo te hnuwa chuna boral san zui bok yang chula chuan chuanun hre om lu tuka tanga chuana om chhun chu thei to pa le khazira hlo tlin chu ni ina hria a skula chuan a apply ve ta phot mai ma se academic background alo chhia to em awang chuan no la ni deuh zela sang kha zakwa somre pakwa chuan technical school pakhat chuan an lo pom maya ma se lekha zir lam ngai sak lo chuan chum mu theina rem chang tak a mu chuak zuya an thenoma mi hausa chung chuang tak te ina ro ka wang chuan manania juvenile center a dania school kal chunjom thei tak lo wang chuan technical school a course kal lai te po chu a chunjom thei ta lowa hemi hnuah hian poisak chu anei lo chhawin mi hausa tak tak thil tam tak aruk saka kar thlengin thiam takin aru vek maya ma se kumsang kha jakwa songko pakhata chuan ain luana pa ngei poisa ruk saka wang chuan man hani le ta ni thlasom chung tan tirania chutiang chona hming chu thangmoi te chiam lo ma se zela tanga chuan hnuwa chuan nupui nei in phapa an nei dun nge nge ni yang chula chuan a chung ku ai chuan ruk ruk chu a thlang le jok ta tlat mai le ami zengai a chuna let le ta karu ka tum lai chu man fu le ni in thlaria don lai mai chu zela tan ti le nia zela tanga chhuale hnuwa chuan epilepsy natna ave wangin rei tak dam doin lama ain enkol leya adam hnuwa po chuan a zengai a chuan a let satlia mai po ni lovin pornography lam azual lai chu man ani le ta kumni dang tan ti le nia a chuan hnu le lo te a chuan man le ngal ni in kum thum zela chuan atan bel le ta ni heti chung zong hian anupui chu tan chuan rin om takalo omin a thei tok chuan a papa chu alo enkol sei liana ma se kumsang ni kuma chuan
mei cheno pang kum som panga mi pong chula wanga manani hnu le kum thum le chan ve zel tang tura achung thuan re le hnuwa chuan anupui chuan a then ve tange nge ni kum sang ni pathuma a zel tang aron chhuah meu chuan mitam taklau le khura siam tua aron tangta yang chul chuan zela tan lai chuan tanpui pakhat jangdu yang mi pakwalai mai thattu chu tonga ami thate chu mi hausa le neinung takwe kan nia yang chul chu mi hausa le neinung te huatna alo nei len sa e mawang chuan jangdu yang chu angai sang ta hlea ami hausa huatna chu zuala anupui nen anin thenta ka wang chuan meichhia te ngai theilo na po aril ruwa chuna lian chho tan hlea azel tan chung chuna ril ruwa chuan sual lian le rapthlak tak tak ti du na chu apung ta hlu mai ni zela tanga chuan hnuwa chuna nuin an in hluya chuan chena phal saka akha to ka apapa mu chu phal saka ni boka masela chu thil chuan ra tha ha chhuat te chiam nova anupui huatna chuan khatin phuba lak theinan chuan nun rong tak chuan anupui hlui le apapa chu a thatta ni chu thil chu du tok mai lovin aril ruwa mi hausa huatna na sataka wang chuan mi hausa te chu tha tur chuna ve le tanta olsam takami tha zung theinan chuan man ruwa te chu a chei thain mi thanan a man tamper atu bo phei chu atana man olsam tur chu unuk tak chuan a siam dang lama man ruwa te a pe felta ka chuan adu thu samatlingem ti en fianan chuan kholai uite chu man khomin sheom takin atilhum tanta thina hetiang hi serial killer tam takron pian chhuat thinna hani renga chutianga ransa te soisaka ti hluma chin hnu re lote a chuan mihring tha tumna le chakna chu anei chho tanta mi hausa khom deuh na hmun sinsa dong hmuna chuan ami tha tur te chu amel thana September ni thum sangni pathuma chuan professor pakhat Mr. Lee ina chuan jingdar sompela chuan lutin arong takin chemina vita anupui chu athi thleng tu bo chuan chuin anupui soi salai zong chu Mr. Lee chu a hmu tir veka anupui tha zo hnuwa chuan yang chul chu Mr. Lee chu a that ve le boka anu ma te chu ti vain a chhuah san zuya ma se a chema thei hina wang chuna kir lea ngai tona pakhat nein rugru lut anga anan tir thei chuan investigator teril ru chu ati buai nge be seya chu wang chuan Mr. Lee in chu aswa sam chiam mai ma se investigator ten an han chui chian chuan thilom dan chu rugru chetlatna hnu angin an ril ru chu lapeng viau ma sela engma chu abo lem no wang chuan boi pui zui an ni ta lem no wa an han chui chian tang zel hnuwa chuan ke hniap mu chuan nia poi khoi tu hriat chhuana nero atok zo lo te October ni thuma chuan yang chul chu guji donga chuan ama ati ang chi chuan tuk thunei khambor vela mi hausa takina bokchon lutin anom pui pitar kumsomret pangami ma dong puma chuan chema vitin chutila chuan in nei tunu chuna ron hmuwa yang chul chuan in nei tunu chu hruai sangin ama thingthi tur chuna hrila ma se chunu chuan aina chana fa le apasalte anom vereng thu chu hrilin athuanga omatum haulo thu chu alo hril ve bok yang chula chuan chunu chu thata apapa chu thatum chuna zongzui boka yang chul chuna papa chu wazong muin rolban lo deuh hi lo nia atu bo chuan a chu hlum zui ta ni in nei tu pai ro chu ina chuna lo om tak tak lova in nei tu nu khan apasal kha ina om tin an mani ran be tu pa chu no bo tum nge niang apasal chu ina ome mo hati tak tak zo engzo zo ki mo po chu ni sela pa ber lo hoin ama chhon tur chu alung chia thlak ve khopang le police te chuan an han chui chian chuan ama tualthahna thlenna hmuna ke hniak an hmuang chia kha an hmule ta mi pakhat thil ti nge ani an ringa ma se hemi tumpo hian poi khoi tu chu an la hre chuak thei chong lawa yang chunla thisena tui halna chu azwal zel moti mai turania hemi tumai ro hi chuan samsa donga pitar pakhat kumsomruk pakomi ama chau om ina alut ve thunga yang chul chuan bathroom lama chuan hruai pheina soi sata hrek maya chu thila thlen hnuwa chuan chu pitar chu apapa chuan apa hmuwa maktak mai chuan alola thilawa a hliam te hanat ema wang chuan a hnu dewa a thizui le ta thawani
chung tual thihna inzom chho zut mai chuan media te beng chu a thlenga poi khoina thlenna pianga ke hniak ngai an mu chuak te le an thi dan phung inang deuh vek ta chuan zona tam taka siama thil thlen dan dik tak chu hriat an chak ta hle mai chung tualthahna te chuan inzom na nei ngei chu an ring ma se police te chuan mi pui ti phok le kan hlo wang chuan inzom na nei lo ti nan tang tlata November ni som pariat sang ni pathuma chuan yang chul chuan mi hausa te chen tam na mun chu a phangkua le tranta hewa dong venga in pakhata chuna luta anom puinu chu chematinin master bedroom nama hruai tu chuna wawa master bedroom a chuan in nei tupa kumsom riat pasari mi chu halo oma haruman bathlen chuna be se lo tak chuan in nei tupa papa no se na lo om veya yang chul chuan in nei tupa chu tha tuma atubo ne na asoi saklai chuan anom puinu chon no te chula in kong kha lampana tlan bo pui chu lo tuma yang chula chuan zui no te chu chu saka blanketin atuang veka room thana dain a trap thom chu mi dang chu ala soi sak tu te thom chu a hlia khu a be se ni yang chula chu master bedroom lama chuan kir lein anom puinu chunga chuan a thinrim na chu hritlain a thi thleng thak chuan a soi sale ta yang chula chuan boina pakhat anei le tatlat mai le nidanga chuan anu ma te chu ti fain ruk tumna angin alan tir mai thina ma se tun tum chu a DNA nu chhe tatlat mai yang chula chuan no te latam om reng chung chuan chu in chu akal san ta mak maya ma se thilmak danglam tak chu no te chu dama mu chu ania police ta chuan bozui le batin CCTV anhan en chuan South Korean serial killer tharlam ber chu munia yang chul hnunglam chau chu alang thong ma se chu thil chau po chon police te tan chon kong tam taka hon saka chu mai ba ka crime scene dang zong an muang ke niak chu an la mu chuak zui le boka yang chula chuan kumu pa jok te chu abeya a che dan phung te chu a thlak danglam ve deuh te hani lo chuan police te chuan an laman wat theidon na hria ngai tu na thara nei le ta traffic police uniform lem siamin poisa tam tak a fain tir thina chu na chu atlin vet khop mai relo te a in lua theina tham poisa chu a nuk chuak awata nun pa ngai chu a mang chho ve tranta ngai zong nein a na in siam chop chu a thok chun jom zela ma se bial nu chon nu pui alo nei to ti le zela alo tang fo to ti a hriat chuna then zuya yang chula chu a thinari min mei che huat na chan pakhat chu anei le ta phubalak chak na le du na chuan a lua khat le ta March ni som paruk sang ni palia chuan police officer anga a petrol lai chon la pakhat chu mana aina hruain tun tum zet chu arek hlum ta mak mai le police ten report dan chuan chun la lu chu tanin athisem chu a farkang tir veka apartment lua chu chhong thumna oma wangin ruang handa bo chu all sam lo hleya chumi wang chuan chansong vekin grocery bag a akhung khoma sonang university kianga phuma bottle chin mangin ala chin thlap zui hetianga a chin chia hi arei hnuat thil ti te a hria rengna na ti ani haulawa ami phum to na hnu chuta midang phuma tum lo nan ni mai na langa ami tha dot le hi chu adang lam deuh hret kholaya athil lei pakhat chu fu lo hleya a thinrim chuan kholai thil zuar thimi pakhat chu tha tum chona ve le tranta a police form chu haina mana ami manpa ven mangai chuan khopon laman pana chu dor kai pa chon police motor a chuang lova ama motor manga ankal chu aring hlel ruta hunanga lo ti po hria yang chula chuan a ngong le adara chuan chemina vita chupa chuan a theitok chuan lo beile ta yang chula thinrim chuan atubo mang chuan voice of mi chuang zet alua chuan a chhuwa chu vena chuan a DNA chu om le ta wang chuan a chhunga ruang da chung chuan a hal le ta ni hemi hnuwa thil ti zet hi chuan ama lema ain man chu tir ta ni massage parlour nula te chu dorin home service nei tu chuna ko thina aina chuan hruain ama ti thinang chi chun thatin an taksa te chu a chansom le vek thina a phumna piang te chu bottle chin mang chuan midang phum tuma alai non lo nan chuan a chin chia le zela hetiang chi a hian parlour a thok nula pakua chu a thata
parlar nei tupa chuan chu tianga anula te an bo zui tak fo hnunga chuan rin hlel engemaw nei ta parlar hrang hrang anula te yang chula chuan a thatemaw intima sela chung parlar zing atam zawk chu mi pakhat ta vek alo nia parlar nei tupa chuan an bi chen deuh hnunga chuan a parlar ami chauh ni lo nula dang engemaw zat an bo ti chu hria a parlar a thawk thin nula phone number hmang chuan parlar dang hmun hnia home service order ni bok ti chu a hre chuak le ta zela police te chu hriat tir ta vata police te chuan ruah hmanna an han siam zung zunga chung nula bo te chu hral an ni an ringa yang chulin in hmuna tura a ruah hman lam chu massage parlar thawk nula chuan a pana police te pawh chuan an lo en thlar reng bawk masela yang chula chuan ral khat atanga chunula chu an hmu chuan a order chu kan sen khal deya a chan chu chunula chu a san lu tu wangani police te chuan chiang chelo ma se arin hlel chu an nei man ta thowa an la en thazui reng bawk yang chula hian a ma tha tam tak te kha a thim thri tir fo thina thu nei na nei tu ni adu zia alan tir thina ni ami tha thin te chu atlang puin kumu palamemo midol dang le chakwak lutuk lo te hani thina chumi wang chuan yang chula chuan nula leitling zet mai an hmu chuan aril ru po thak ani tange yang le chumi hnuwa chuan yang chula chuan ami du zong tak chu hmule ta ma se police te chuan an lo en thazui reng ti a hre hau lova a che chuak chi atia chuan police te chuan an ron hual nga la an man hnuwa chuan engemaw nasa taka thiala nei ti an hria an han en chuan a phone man thin memory card te han lo ni police te chuan nula te kidnapa hral chhawng le thinang chau chuan rin hlelna han neya masela investigation room an han hruaya thu an han zo chian meu chuan an thil hriat chu oi haran tin arap thla kan ti ngei mai Seoul Metropolitan Police Station a investigation nei tura hruai hania yang chula chuan meichhia te hral thina an puna chu a hniala chutiangai rapthlak thil tam taka ti thu chu soin mi tam taka tha thu chu soya police te chuan atira chuan anoi te chiam nova detective te nen tang rualin an han chhui tak zela chuan mi somni chuang zet a that to ti chuan hre chuaka yang chula chuan engruam manange anei le ta kang le anatna epilepsy chu chuan lamin police officer te ma chuan heart attack te chu nei der vela officer te chuan boruak ol sam taka hip theinan chuan tin kongkhar bula chuan zalen tak chuan da tlan bo tura chakna hanei chu an ring to lo hrim hrima atlan chuak le tange nge apartment lama kirin evidence zong zong chu ati chheveka police te hna ain pon vek hnuwa ain lama kira evidence te ti chiat atumna hian ril rupa ngai tak apu ti chu alantir chiang leina hriata atlan chuan hnu darkar som pahnia chon man le ngalania athu soite le ain pon te chu athla kual renga ami tha tam takte taksa ai ti te chu asoi chuaka ma se he thil kher hi chu ani ngei ti chianna engfin fiana ma hmuni lova yang chula chuan mi tha te ha phomna hmun sang sanga chuan police te chu hruaya police te chuan ani na thupnan chuan raincoat englian pui man hak tir thina chu raincoat kilar te minga putran dan chu ni ta ni thileng kim mayan highland nuwa chuan mi puite hna tang chuan police ten investigation kalpui dana chuan soiselna omneu neuwa parla nei tu khat chu omlo selang chuan serial killer rapthlak takhi zalen takin ala omang tia soi chu anom nok mai tuna chuan police custody a omin trial nei puyania trial nei lai te chuan just chu beitumin amange inti hlum te chu atum thin boka trial po chu ati khailakna sa hle ni shemna sang berpe in khailum turati ania ma se South Korea chuan kumsang khazakua songko pasari nulama khan tuma ti hlum ani to ngai lova chumi thuwa chuan tual chung boina chuak neu neu mai ma se yang chula thil ti chu arap thlak e mawang le mi puita thinrim na chu aso sa ne mawang chuan ti hlum chu ani ta thawani